tuna kam mulai nulam hel thang reng tak hi aming chu Natasha chalana nia ani hi TikTok lama intilak niin Egypt lam nulani mani dewa Egypt le Argentina anin khela Argentina an chakka Egypt ram chuan lana view ti kan khia an coach page chuanin lungoi loving complaint te siama khang lung khach pa kon senon to lawa chuanin he video hi on viral ta ni he TikToker Natasha hianin Messi Jersey chu ti hianin a han sop vela enge sop dang kan ti chuan Jersey Messi he Argentina Jersey ni meng chu Messi hi Argentina chuan lan sa wang han on mangani maya a man na chi phong ma lo tong kai khop mai tin ama sabra chuanin he lo en tawla dor metatan mo ke han tal nok na tang han tha ni ron tia chuanin chu mai ni lovin ke han tan hal boka lo en tala mong chang kan tianga chuan chu mi lo po chu man na dang lo oma khi dak thlang han kho finance te po a thavio mai tin a han deu so vela ni chu ngai sang lo zia han tak la tin chuat no finance te po tha ni ron tia chuat te po on not fai pa he hi thel ho mai film thu mai ma ni se yo na viral ta view mai he video hi India ma hin TikTok he kan khoi thei lo wang hin kan khoi lo mai zo ka India ma hin TikTok su khoi thei long zo kan khoi la ve view yo he nia he no la hi TikTok lama ala ga IG la FB lama active tuk lem lawa account po hi kan khoi thei chi lem lawa kan mu chi lem lawa ma ko TikTok kho vela tan la ga view mai kho vela la ga view mai Argentina jo si he tia a han so hi aram musit na ni racism kan tiang chi in thliar na namin thliar na amoi lo ni tiang hi tia hate comment ang kha adong na sa khop maya ti chuan in a video than khat te po comment a block hian ani comment thei lo tu ka telephone ada hian ani ama hi hotuan tam pha ta view maya a kon fai kana a kon la pui ta se kan ni chu a lak dan ne chu lak dan tha ni nge ni lo ka khelawa a ka mangzong hi chun thilikal na view maya antena Mizoram le to te mo Manipur te hanin khel tai la fer lo de vin Manipur ha chakangin khatatlat tai la thinrem te tai la Manipur Jersey deu so na le khatiang chi te anram deu so na ni thei o mang te po kha han tak lang tai la an thinrem dan to chu khatiang khane mai ta engeng ngai dan chu ka khelo ma ko chu chun lai kho vela chuanin thil thleng lak world cup kai hnuya chuan ni wangin ka kon soya ti en mai chuanin a hoa mai TikTok ka pakhatina kon ti ve ne mai dom kan ti mai thea ma se atle ma ala na deu dan le lem extreme da dan chuan tiang hi chu ram le ram in lungrol lo na thlen tu ni thil thlo tak ani ti zong te pon a sei ve thei thawa ka chu thlir tu ngai dan lo ni ta se pon ni se tun lai thil thleng la ka ne ve chu wang chuanin ka kon tak la ngai do khriat ton thon ni chun thu kan ni se lo la khriat lo takin beng te wa ka kan tak lang pa ni ya ole chan chin thak danga kal le tai la world cup kai noi ve la tun lai la ai me chu iso speed hi ni ya iso speed hi England le Switzerland an in khel lai khan pon lama thoin lo ena chuta chuanin no pang hoven an lo au boi ni an au boi te me te an lo bia enge dia han ti chuanin he in khel kan en lai hi stream ang chen boring ani han te ni live ang chen boring ani an kon thina ni ai so speed hianin an te mo ka live su boring ti mo ke ma in boring lo zo kani live thiam mi ring an nia ti na han so vela ato pa pe chong kha mai khi ka piang che han live ve chin te a boring lo kan lo enang ke ma in i thiam zo lo tin no pangte pakhathi mai khepeta a tran te chu no pangte khi a team de ulaka ke chu ka tingai theinem ka ti tran ve chu lo man ti vela ma se thren te khen lo an lo ten lo fui ve a mai kala ta chu chon nge soi kan ti chuan Messi hi Ronaldo ain a thadei zo ka thiam zo ka speed thu soi thun hi enga tan ma lo ngai lo la lo o du su he pa hi chu lem chang ania opposite li rin a che thrin ama kham khoi ma hi boring ani tin an soi sakta ni he tiang thun soi hianin speed hi thinrem hmel devin an oma no pangbula na zuang thla an hanin ena an hanin mel vela ma se speed hian Ronaldo a bon jok thu soya boni se ti hianin an pan hian biak ton na hian ti top zui ta ole he no pang hi Matias tinia ming pang ai chu ala ka pha view mai le nga la he thira wang hian ama ming mang hian account lem te TikTok a te pon lo siam a hian ama ro chu ama hi no pang mai la ni wangin no pang kum la tling lo tan chuan khatiang anga official taka thil ti khala rim che lo pon mai the chu tiang ina account a nia mo khatiang ha kan la mu mai lo wa ma se he thil viral wang hin la ka pha view mai a speed a live stream na lo lana khatiang a hanin ma chon vel kha chu la ka pui lo chi khani lo wa a chan chem wang kan ti zon speed hi tun la chon la em awang le world cup kai hnoya phe chonin
buruak a siam em awang te le a buruak siam dang dong chuan soi vek siang am lo ve khang vel kha ni wangin he naupang te pawh hin a lak pui viau niin an soi bawk ani